te kum 60 kan tlinna Diamond Jubilee kan lo thleng ta a, Kohhran hoten Jubilee dar vaw turin kan inbuatsaih a, Pathian thu lo ngaithla ang u. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te leh lalna te hi i ta a ni a. Lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawng chung nung ber i ni. Ram zawng zawng chu Lalpa chawimawi hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl la, hla si chungin a hma a lo kal rawh u. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnena tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Nangin hei kan ruahmanna tling lo tak te, he hmunah hian nangin min hruai thleng a ni tih kan hria, kan lawm a lawm thu kan hrilh che. Lalpa, zaninah hian Jubilee dar vaw turin kan inbuatsaih a, nangman Fapa Isua Krista Jubilee dar kan sual vanga sual laka tang te kan chhuah theihna turin I Fapa Isua Krista chu min pe a. Chutiang chuan Lalpa kan Pathian, chhandam fate kan lo ni ta, kan lo zalen ta ang hian, tun hunah hian sualbawi tang zawng zawng te, zu zu avang te leh sualna chi hrang hrang avanga bawia tang zawng zawng ten he kan Jubilee dar ruak hi kan chhuahna tur a ni. Lal Isuan min chhandam tawh si a ti a, chutianga chhandam kan nih kan inhriatna Jubilee dar chu lo ni turin Lalpa kan dar ruak hi mal min sawm sak ang che. Tin, Lalpa zanah hian inkhawm program te pawh hei kan hma bak chho zel a lung hun ang te. Heng zawng zawng pawh hi Lalpa nangma ropui nan nangin min nei la, kan piah piangah hian Lalpa ropuina chang zel ang che. Engkim i thu ni se kan tihsual a nih chuan min ngaidam la. Heng hi min chhandamtu kan Lal Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Kan hma deuh hret. Kohhran hmeichhia ten Diamond Jubilee hmang mek a vawiinah kan khawtlangah chhiat tawhna avangin a program pangngai taka hmang thei lovin tun hunah hian kan hmang dawn a ni a. Chuvangin Kohhran ten hun tha Pathianin min la pe hi lawmthu sawi ila tha nge. Pathian thu thianghlim i ngaithlang u. Tin, Jakoba chu a muhil a harh a han harh a, He hmunah hian Lalpa chu a awm ngei mai, ka lo hre si lo va, a ti a. Tichuan a hlau va, He hmun hi a va hlauhawm em? Hei hi hmun thianghlim a lo nih hi. Pathian in a lo nih hi le, hei hi van kawngka a lo nih hi, a ti a. Tin, Jakob-a chu zing takah a tho va, lung a lukhama a dah chu a la a, lungphun atan a phun a. A chhipah chuan sahriak leh sahriak a lei a, tin, chu mi hmun hmingah chuan Bethel a vuah a. He khawming erawh hi chu a tirah chuan Luz a ni. Pathianin a thuthianghlim te Kohhran ho tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian ropui leh thianghlim min hmangaihtu. He hun pawimawh tak maiah hian Kohhran hmeichhia ten a kum 60 Diamond Jubilee hmang tura kan inbuatsaihna te, a bul atanga Lalpa nangin min kaihruaiin tun hun min hruai thleng hi Lalpa kan va lawm em? I hnenah lawmthu kan sawi a ni. He lungphun kan hawn atang hian Kohhran ho hmeichhia te pawhin Hmasawnna thar Thlarau Thianghlim pawlna duhawm kan chan theihna turin nangin mal min sawm a min kaihruai turin i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. He lungphun kan hawng anga Kohhran Hmeichhia Diamond Jubilee lungphun hi Kohhran hmeichhia te leh Kohhran member ten Thlarau Thianghlim kan dawnna hmun a lo ni a. He hmunah hian Pathian a awm a ni. Pathian chu tih tak leh zah chungin he lungphun pawimawh tak mai hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka hawng e. Tikhan Lalpa tawngtaina hmangin kan tawngtai rual ang a, helai kan hun kan ti tawp dawn nia, i tawngtai rual ang u. Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tiangin lemin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh la, misual ka lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, Chatuah ngei ta ni si a. Amen.